yan cheng le mian chu in bia in mian chuan lom thu a hrila ani la chuan lo fiamin ani chuan ka hne na lo let le la a ti zeu mian chuan thil dang alo ti san dai thunga mian chu na thok pakhatin heile Miss Sheng professional manager ho resume chu ati a pe a yan cheng chuan imamo emni ka puina iduem ati chuan angai lo alo ti ve thung chutia anin biak lai chuami pa pakhat hian chibaile Miss Sheng ke hi I manager roi thar tur kani e aron ti a han hoi phei chu a mel shat lo ni in wen jaw nang mo ti in apan pheya anin bia chutia thil velan soi chu wen jaw chuan inal ngain ilo lanal ranga ni hi te ti in yan cheng abula rundingin ke hi apasal kani e aron ti a aron in me sha tir wen jaw po chuan a ming soin ke hi a college classmate ni in a first love ni om kani ti in anin chebaya Mr. Fu chuan wen jaw chu alo kau hi alo ni a hne na mianin puina amamo thu le ama chu manager na thokin a hna atlin hle ti a shat wang alo kau alo ni a Sheng group a thok turin alo ti bok wen jaw chuan lo hnial deuin kapu isha tangin mian nen kanin kara engemaw om to ti kha chu tun thlengin kala hmangai ringsi a ati a Mr. Fula chuan ka tupa nen anin nei ti chu ishat ka ring mase anin chendo na abak chu ikuta ka da e ka du ber chu mian hi a hna a puila ti ani ati a apom ve mai bok wen jaw chuan ani yang Master Fu chu ka mu anga yangem ati a mase apu chuan mian noya I thok do na du a yin I mungunang ti in a kalsan wen jaw le mian po lawin bia in mian chuan lom thu te alo shila apui wangin le mun shan shana thok thei ani laya an company ya a thoka ama apui chu alom hle a hlo te po mun dang ai hniamin ati bok nakina kala ru le nge yang che ati a wen jaw ro chuan mian hne na chuan ala du reng thu te soin I pasal nen inin chen wat don ti kalo sha a ti in akuta wana ama kha chuan rampo na kalanga ya wang khan kanin chen kha ani a tuna chuan kalsan mai che katum to lo ati a mase yan chenga ron aw wakin akut kha tharo aron ti a amala chu cherun pu phein aron kala an lampan chuan an lo en renga an kyanga wa hungin awa chu a mian chuan engi hetai run ti ve don alo ti wata ani la chuan Mr. Zhao hian kanupui apuin sa si a lom thu shil ka du mole ti in coffee helama lo da te u ti in a changa la wen Zhao chuan mianin coffee angai na lo alo ti chuan yan cheng chuan angai na zong chu a thlak thei ti in anin mil no lo kher mai mian chuan washroom a ka kal lok nge ti in an pahnih chuan a kalsana an pahnih chuan omin yan cheng chuan kan nupui ani a lo hnim hnai su ati a wen jaw la chuan lo du law yan cheng chuan kan nupui ani a ani reng bokang ati a wen jaw chuan inin nei na hi a dik lo ti ka shia ke khan kalsan lowi lang chuan kan pahnih in kanin nei nge yang ati ve sak saka yan cheng ro chuan lo nui velin ke hi min hmangai ani ati ve thunga pakhat la in thinlung chu a thlak theie alo ti mian lo thlen chuan in lo in kom tui viawem aron ti yan cheng chuan Mr. Zhao hi zu in puya kalo soma ati chuan mian chuan a in ngai lo alo ti wat yan cheng ro chuan nge a in ngam lo zok ati ta ka chuan wen Zhao chuan ni lowe kan in du nang alo ti ve ta nge ti chuan zu chu in du nin wen Zhao chu a chat thlati ti a ki chen ron kal chu yan cheng a chuan ani hi shrai ho ro alo ti wat ani po chu a rui ve deu mian hne na chuan mian nang chu karwalin ho ro ati a ani chuan alo du law kapu in ilaka ka omda na wang khan min ngai dam du lawa a ina po kala phal law chu mai ba ka ingma a ein a in du lawa kan pahnia min hmu dun chuan a ei du nge yang ati a video callin kan bedon nia a ina kalpo angai kher lo ati chuan mian chuan heta kan kol thei reng alo ti a mase yan cheng chuan nilo
kan ti dirani ti a hringal dawn na sin ti in a ina chuan kal tur chuan a ti a keimin ngai twa lawani po in kaputal chu ngai twa la a ti ta ka chuan ani chuan kan biak zo ve le ka kal nga lang ti in a rem ti a yan cheng chuan ka in a hruai ta ngal a ina chuan apu chu va bia in apu po chuan an pahnia a hmudun chu alo lom hle maya nang ni hian min ti der lawani ti ru a ti chuan yan cheng te chuan a teulo kapu kanin ngaidam tun to alom anin ti a in rin lo lai chuan a fopa apu chuan a hmu chuan anin rem tak taka ngain anui vur vur mian chuan top tur chuan a ti ma se a fop tlat si a amal puya chuan a piai vak na tilutuk chuan a thla thei sha ma apu chuan ole karingang cheu in dana ti in reilo te ya karon thlengang dinner kan e hodonia ti in an da mian chuan kalmaya tuma ma se yan chenga chuan lo chelin kal lo turina han ti a ka ke itina te te a kal ringo ti tuma a han ti chuan mian chuan apoi ka ti vak hleinem a ti a yan cheng chu a in lana vel kalu na lutuk ka zo in wang kha ani nge yang a ti a mian chuan a in tura valak saka a han in chu a chhak chuak le vek awak have a ti chuan vinegar ani kha alo ti a anui kal le a han tum chu lo put nai le in la om turin le apu alo kala alo om lo chuan a poizok tur thu a soi le a shareholders te ma a ka pui chi a hei tal chu min pui vela a ti a ani po chuan ani chuan kei ruma kamuanga nang sitting room a ti in kalatum chu a hnung lama changin a han ko a mian a ma khan kapui chan chuak ti ka sia a khati hun lai chang khan lawin sia ni ilang chuan ti in ani kha wen jaw kha I enge ani atili a ka chan that taka ni alo ti a chhau san ngal yan ching chuan min du ma chu chan kala zelang ti in au zoi long longa yan ching chuan mian be ka a cha bi chula in a sem pulatan a thla ala a anui ver mian po chu an company sheng group tan thei top cha in mi pakhat nen an lawin bia a phone call in ani chuan contract sign turin lo kau ni in rom thu lo soya wen jaw local ne na chuan chanchin te shilin ma an son zel thu a soya local ve ta che zan ina ti in akal na tura shila ma se na dang ane awang chuan akal thei don lo ti a shil film khur tur chuan a cha ngal boka zana lo ni chuan contract sign na tur hmun an soi lama chuan akala awa thlen chuan ama a chuan mipa pakhat hi alo thu a sign pui tur ani ringin a han kau chu pa chu tu dang ni lowin chu king una pa jaw yang kha alo ni a chhong hle nangmo a ti a ani la chuan I thil ti awang khan I tor nge yang a ti chuan glance na tum chu a bodyguard ni om tak ten an lo danga chuti lai nian chenga chu alo lang mian kol tumin a han be china ala thei si lo chuan a kol non le chin lau thong chuan wen jaw kha avakola akyanga mian om lawa zota ani chuan company dang nen contract sign turin akal ti alo shila tunge chu a ti chuan jaw yang a ti a yan chenga chu a lau thong to kher mai ankal na adjust chu adil nga la chuti lain mian chu thuthenga an lo phwar beta ani chuan phel turin alo ti ma se jaw yang chuan azu in chu hei ka in zawanga enge kan ti ang kan ngai to ang ati a mian chuan min tina ni vai chuan yan chengan a chwa hau lawang che ati chuan jaw yang chu a thin rim hle a ani khan ka chung kwa ati cheve ka hlowi ringem ni kan lo enang nang ka ti chha thuna che engti nge omang ati a chutia anom lai chuan anom na kong karon in hongin lim thapa ni aron langa yan cheng le wen jaw kha an lo ni a an lam an pan pheya mian thla po amwang ta hwai mai hospital a lo om to in yan cheng le wen jaw te chuan liam engeng emo an lo nei ve a mian chuan an ne na chuan a hun taka lo thleng lo ni ulang enge ka chunga ati ang ka shelaw kalom lu tuke in pani chunga alo ti a yan cheng chuan alaron kidnap le lawang chati a shat lo ka ina lo om ri ro aron ti chuan wen jaw chu aron khu a mian chuan tinge alo ti wat ani chuan ka om hi ana a
ka thocha theilo alo ti a han boy pui tur chu yan cheng chuan lem lo chang ve in na nei ang chuan alo oma a han pana nang po chu tinge a ti ani po chuan na a nei thu alo sei le an pahnih chuan an na chu anin soi chho ka ni ber mai ma se doctor ron kalin an physical examination report a ron kenga an that vek thu le an vuna pemtlem te azong an nei ti lo chu engman na danga omlo thu a ron soya an ni chuan an ti der ti a she chi doctor kal nu chuan wen jaw chuan mian ne na chuan eng po chu ni se atlai to si kalo thla ho ang che ti in a han so ma ani po chuan yan chenga ngai chang deuh pa chuan a ti engma soi si lo chu maka ti deuh ani la chuan tluang deuhin inkal donia alo ti dam ta an kal nu chuan a hlim hmel zawk le ngal ren jaw chuan in ko thleng awa thla kal tura ati chuan lut la kalo en liamang che ati tlat ti chuan mian chu aluta yan cheng chu ina chuan lo om sa ranin eitur vel lo chhop me ka mian a ron lu chuan chutia alo om chu makati ve hli engtin nge ka inai lu thei a han ti yan cheng chuan enge local ro danang thlap in nu pa kan ni dan angin ka lu ta ni mai ti in dokan kil chuan a han thut puya eitur te chu eiturin ati mian chuan heng te hi isiam vekem ni ati aruk chuan yan cheng chuan akut chu atwa ma ti in a chopstick pek pa chuan akut tuam chu a han mu tir vel mian chuan I in hliama mo ati ani chuan itan te chuan alo ti ma se mianin eitur a han en kwal chu restaurant a ni ti sha in a leina mun te chu soi chuak ngawa yan chenga chuan iwa sheve alo ti ma se ka kuthi theika zaisakna a che ka tina ani ati le sha ma mian chuan min pero ka in cha bi I kolani kha ati chuan alo phal si lawa ani chuan in a tang ka chuak mayang tia kala tum chu a pot le ta amala tak a thu le chat yan cheng chu anader le mian chuan ti der to su I chati ka shewe kanya doctor puna soi kha ati chuan ti swalan ne yang alo ti mi pa chuan an mei chdu te ne na chia an chak lo na an lan tir thin ati vela ka om hi anale tuk ti in ati der vel wak mian la chuan do ti soina sle tuka chu wanga ni kha lo ti le da yin yan chenga chu handing vele in ka soi kha mi pa chuan an nat na an mi du hne na che an lan tir thin ka ti to kha ati mian chuan chutia nai nei chuan ki chen ka ko langa lolam tur che in kan ti ange ti in ko la tum yan cheng chuan nilau angai lo ti in lo lak saka I khuma kamuwanga kadam mayang ti in aruma lutin a khuma awamu ngale mian chuan thoro ati ani la in avan nom em I khum chu anem si ti in amu ara mian chuan thola hovat mai ro ti in aputa masi ama zok chuan lo put le tin khuma chuan a bo beta nai taka omin kadam doi chu nangma hi ini irim ka sha jinga po hian kadam song ati vel mian chuan a bedside table la perfume chula in akapa idu tokin kha nimla ti in a thosan ngal dai yan chengla chuan alukham del nu chu la kangin ala nim deuh dewa mian chu apa te nen an thalak lo enin a in ngai to na sa hle wen jaw ron lutin an company in ma an son zel thu aron soya mian chuan a ma apa thel ti chaw ve lo soi puin kan ti theyangem ati wen jaw chuan alo rem ti cha lo nakina kan film tak huna ti in a shila ani po chuan shethiamin ole ti in lo changa wen jaw chuan na ka neya ka kal photang ti in a kalsan mian chu apu khan ron kolin yan cheng nen inin kar engi an ati ani chuan kan tha alo ti ani chuan tinge mun shanga azin kwala alo ti mian chuan na wanga ni don chu ti in alo thlamwana anda tabok in lama mian chuan atna bok lo ngai to in mase apu soi ka she chuak le thutin yan chenga chu engwanga zin kwa nge ani angle ti in han ngai to ama chu in hawin ani ngai to angai lo in ti thul
chuti lain doorbell a rawn ri a ava hawn chuan parcel chi alo awma thutniama a han en chu a fabric du ang kha lo ni in a hmaah hian thinga a rawn ding ran bawk yan chinga chuan a parcel ken nen chuan a pawm luta thutthlengah ava thut tir mian chuan ka fabric du ber engtin ngei hmuh zawk alo ti a yan ching chuan itan te chuan engpawh ka hmu thei ang a ti a han en chiang chin la ti in an pahnih chuan an phara chutia an han en vel chu yan ching chuan a pot phei popa a awma ava bei chuan min han hrilte min nga yem a ti chuan mian ve thung chuan ngai a tungei ni ka thei hngil chep che alo ti vele yan chinga chuan thutthleng bo betin ani chuan ka in sha chhuati rang che tia fo han tum chu mian chuan lo dangin ngoite ka ha da mangai naktu ka meeting poimo tak ka nei a ti a yan ching chuan ani chuan ti in a thawa a chhuak ngal dai mian chuan a ngai na shelo deuhin a hoi hu ringot atuka chuan sheng group meeting nei le in wenjao chuan an company chuan 25% line ma an son thu le mian chu president la ka a han soi chu wen king chuan chutyang ringot ani lo ti in alo hnyala eng emo soin atlin lo na tur ringot a han soi ma se yan cheng ron in rolin chutyang soi turin tunge ini a ron ti a ama a chuan fai run the thla in an tho pui company te chu yan cheng chuan a lei to thu le ama kuta om to thu so in mian chu a pui tur thu a soya wen king chuan soi tur a she to law mian office a chuan lo omin lom thu vel lo soye yan cheng a hne na chuan engtin nge khatyang khati na chang i sha ti in yan chengi ro chuan va thut na yin engpo ni se ahma ka zo che kha min nga yem a tile a ani chuan ai alo ra titlat yan cheng chuan nangma tan ti in ka thei top chha in ni thum chung ka zin kwala ka kutte ka tina a ti in a han mu mian chuan e he ana em alo tivat yan cheng chuan I kuta in ngat min ki sani chuan a zia omang zan hun min man pui ni ngat phei chuan na a to lawang ti in thuttlenga chuan a han bo a mian chuan ni thum lai izin kha I chawang alo ti ve a alo nam so ne yan cheng chuan voice message dongin a han hong chu apu alo ni apu chuan nang hi ka tu poi ni tak zatem tlo po min la ron tlo lo a ron ti a ron angwak yan cheng chuan mian ne na chuan nabana kapu min va hmu pui la ti in han som ani po chuan te reng mai alo ti vata klaya chuan apu men suna vakalin apu chuan wenja walo som reng ni in an lo ti a an lo nui du na an va thlen chuan va thu ve in apu chuan alo be vata he ye wenja hian I chan sin te min lo shila college in kan lai vel kan lo hlim lu tuka ti in wenja chuan a ron soi chhun zoma mian chuan kalo she to re hleinem khatyang alo ti a yan chenga po chuan in lata tu deuh hian kan pui chan chin te chu ka she cha ka lom alo ti ve bok wenja chuan mian ne na chuan e taka zan in hian kan classmate te nen kan in mukhom do na I lo kal ve thengem a ti a ani chuan a chan ma in yan chinga chuan akal theilawang alo ti da ya mian chuan apu va panin tite kapu hwana ka kalkwal puyang che an beng cheng dun e mai a ti a an kal dai yan chinga le wen chau chu an kal san zui dai bok mian le apu chu lo ti in apu hne na chuan wen chau hi nangma lo kawani ti ka sia kalom lu tuk te ti in an na vel chung chang te an sei du na apu chuan kamawi ni hi kaloma sin yan cheng in thang na sat bok zia hi ahma anglo takin nui po anui na sa a te ti in a shila chutia an ti chu yan cheng chuan run somin apu chuan engtika nge tu kana yang o ti in a han soya yan cheng chuan zan ina ka beido na lom kapu ti in an pathum chuan an hlim dar hle a chutia an nom chu an chhaka chang wenja chuan lo en ve reng bok wen jao chu ama chon bara lo omin zuwa lo ina wen king khan va mu in avapana abula vadingin nang hetai oma ka unaw nu chu yan chinga kyanga oma wen jao ne na chwana ti a office de la ka unaw nu yen dan kha ka sheve kalom ila du ani ti in min puila nangle mian te inum dun le theyang
ke in kapui ve thung don chewa lawm a ti a wen zau chuan a chang lem lo na in wen king chuan ti fu a in ti hmel kher mai.